Thangkam Ramria Episode 1 Ziak 2 Sangte Aren Thlei Mizoram Hundanga hian an ti ve thin nge chu ka Shelova Keini kholama chuan Thangkam Ramria hi kan nei thin Sa dal le be ai thang tam tham fe mai kan kenga Ngopui sa le savatam deuh na hmun nia kan rina khan amwal pum pui deuh thowa suar tluanin kan kam ta thina Kar khat don lai te kan ria chil thin Achang chuan ni khat lek lek kan ria tum te po omboka Sapa ngai sakhi le sanghalte an chet lat na hmun nia kan ria ta phei chuan sathang pa ngai te po kan keng tel thin nge Achang chuan sakhi le sanghal o nol chang te po kan nei ve bokani Kumaliam tam ta deva ahun le ni zong chiang fakin ka soi thei ta lo Kumsang khat zakua somriat pasari nulam khachu ani nge maya Khati hun lai phei khachuan kan ram chunga sa an latama sawa te phei chu an latamin hetianga thangkama kan ria tumpo in som aya tlem kan hon ngai meulo amai ro chu soito angin kar khat don te kan thang thina wangin o len lai deuh hi chu ve ngai thina hemi thangkama kan ria tum hian ke le ka thian pa leng khuma ba ka chongrowanen kan pathuma in thurwalin kan khochim chong pui cha thatak mai mual kumngo kan ti mai lampanin kan inzui chuaka Mual kumngo hi ahlat tham ve dewo wangin muang chang lem lovin kan kal zunga Mual kumngo kan kal la hian ni in vanlai zol pel hret to in ria buk sakna tur mun rem chang deuh nia kan hriat laia buk kan sa buk po kan sauluk lem lova chang el buk sa in ria theino no chuan kan pe zui thuai mai boka hetia buk kan sak zo hian chonudar ni zong apel to ani ome Kan buk nai muala chuan thangkam tura in zui liamin darkar khatvel zen zon thangkamin be ai le sa dal thangkan kam zunga tlai lama buk cho me tur te alo o man takin tiril ru chungin thom nei zui zel chuan sawa an lo hnai ngam don si lova thang po chu kam zui zel lo chuan buk lama kan trin san tari kan ria na ngo mual kum ngo hi ngo cha thata kani kan ti to kha savandu ma po achik dep dupa man lai le zual anga sapui le ram sa hlau om mihring ta na hlau om thei turang chi te han om to lem lova a hlau om deuh ber chu savom ni in savom hi zong sakei te angaram safing le aru karalami ve chi po ani ve chi lem lo boka in ton fu le ton chil rala chuan hlau om viu ma se mihring in kan lo hu ma sa zo kani chuan sa hlau om lu tu kan ni lo na chena om ve a keini thian ho hi thangkam pe via ve ti lovin si lai lam chu kan keng ve ngai meu ulo Hemi tum hi chuan chong rowan an silai aron puchuak ve te miala chu kan kol ve ani maya sa han kap mi kan omlem lo boka kan ngai lulutuk lem lo waniang tlai lama savariak turan thlokai hun to apo tu ma in kan puchuak lo ni atla fela varit zanriak tur te po an thlokai fel to ang ti hun vela kan thangkam en tu chuan si det kangin kan chuak zuita Hetia tlai dewa thangkan en chan po hi eng dang ani lova savazan riak tur tla velte kan thang a chuan an lo o be sein kan han ngak deuh kha ani a thang som thum somli borvel bak kan lakam man lo en tur kan nga lem lo boka a hu ho zela inzuin kan thangkam chu kan en thladam dana hemitla hian varit nu le apa pakhat baka vari ho nu le varung pakhat kan ok pang maya Soituang khan sawa antlana sa ni ti an nu ma atanga alan mai baka tlai lama ringot po sawa pali ngot kan o awangin kan phurtlang khop mai kan thangkam top ber kan zuk thleng thlatur chu kan thoma chuan kan thanga thil ok chu atiral khela ni nge yang ari ta sung maya chongrowa chuan kan thanga rula o kan ni om chu a hanti a thoma tang chuan kan sa dal kama chuan rul nga ni mo chong kore mo o kani kan ring thewa chet sual palte po om the ni awangin film khur angreng tak chuan kan pan thla thang om na kan zuk thlen chuan rin ang nge in a top bera leng khu ma sa dal thang kama chuan chong kor lian zet mai hi alo o ka sa dal thanga chuan rul hi o ven no la ching renga le tleng chi an ni a sa dal thang wala an thleng fu lu chuan ok du tur tak hi ani reng la taka Alulama tong chen vel zeta seilorin sa dal thangwal chu na hling het ve tho boxia atal chuak theilo chu alo in ro sana samai hi alo ni
chong rova chuan thing tuai sei ang reng tak avuak nuam tok vel oma la in voi ni voi thum chu han hlap zui dot dota chong korpo chu azal zui tarai mai kan vuak hlum hnuwa kan hante po in keini ang tlangwal sa tha toy lam deuh chen zet tura lian hi alo ni a rule sa te chu e ena po kan en lovani awangin mualet liam lama chuan mola pirin kan thai sona buk lam pan chuan kan kir san zui le ta ani mi pathum lek kan ni boka varung pum khat lek po chu kan kham khop hle dona kan hriata wangin varung chu tlai me atan kan siama savadang po chu pu azui ngalin a ko chung chu kan da sang zela varhit che ka tel tura ru manin tlai kho thim ma in varung sa le varhit chek chu kan chuang kaya luite kam ma yaria kan ni boka thuk han siam na tur lunga tama thuk pathum siamin chobel ne na rolin kan chuanga varhit thi kho then khata le mun then khata chuan che ka nei ngai ti po hre chi lo le siam ngai lo te po an lo omani ome a cheka tana lak tur chin te hi om ve a thial thlen ma si aril phir chaklam si ya hian a chek tur chin hi om ve rewa khap chen zen zona sei ani tlang pui thin a aya thui lak or deuh chuan a ek ri manam duwa duam na lama 8 lak manglovina chu hlau thei thung a lak tur chin hriat angai ve du thina sachek zinga hian ke chuan a tui ka ti ber ani hial ome ti chuan savadangri le a ko chung te nen chum polin varhit chek chu kan han siama varung sa kan bu chiar boka adang zonge ro chu a bop phok hlok hlokin a om bora kan phela tul siamin kan rep zuya han soi le lok thinila mun then khata chuan heng savalian deuh chin varung varhit ram ar le vari ho te hi a sa an rep ngai manglowa ma se heng sawa te hi rep chi tak mai an ni ve a sadang anglo takin anrim hi athiang em mai boxia sarep dang ai mai na tuizok mai in ka ria tumi zan chuan varung sam bu chiar hangai mai le varhit chek le savadang ko chung chum pol tui hang rai mai nen chuan chok an ei zui ta mai an bai tui ti vel mai ai chuan a chonol po ana dewani nge yang kan zawa ya in kimba ka no ni kan thlak bel po kan ei zo thak maya choi kham lama po thutpa ngain kan thu pe meu lo zong ani e zan lama chuan ti turwak kan nei lem lo boka chhun lama kal ha kan ni bok nen kan mu zui dia ka kan ria lu zan hian eng boina ma kan tong lem lo tui takamu in zinga kan thowa ei rong po bol ma salovin thangkam turin kan chuak zuya chomhadar som le achan ve thleng kan kam hnu in thang en hopa in buk lama kan kir le ta kan thang ken te kan lakam zo chi lova cho kan ei kham lama kan thang kam thar en pa ni bokin kan kam le anga hetia thang kan kam chung hian nimin lama kan kam to lam le voin lama kan kam thar lama te po sawa an lo thla le mananga chutianga in ban lek thei tura kan ru man ru ka wang chuan buk lam kan pan le tari ani buk lama kan let pa in kan thang kam te chu kan thlek chho le ngala mani lama kan kam lama chuan varhit pakhat alo oka thom kan nei deuh reng ri awangin sawa po an ron tla chuak ngam ri chi lovani ti achiang renga pakhat kan han o bel po chu kan lom viau ri tho mai buk kan thlen hnu chuan cho te kan han chuma zan lama varhit sa kan rep a om bor ti le hruizik tual tro kan khe chu ronald theya kan vai pa dena ronald hi achung me tam deuh thina chuwang chuan vai paden thei man don chuan achunga hian luikam lung noi hi han thunila achunga tui thunin han thing vakila ame zong zong hi atla vek zela amawa cha tha thilmin har deuh chi vai paden na tan tha takani buk kan thlen la hian dar som pakhata pel to a ril tram lo hunani to lo bok nen vai paden rim hui chak mai han hriat rual chuan pumari rok ngal mai thei hiala ril tram vong in zan lama kan chok me thing ni zan lam ai khana hang tui to zo ke moti mai tura hang tui dap mai nen cho kan han ei zui zong tlangwal the tho pathum chodu rual the tho kan ni boka kan ria cho fai kenin kan ria tum chen min dai lo mai po hlau om takani cho kan ei khama kan han chol ha dam wanga cho hnudar khat vela thang en tu le kambel tur chuan kan chuak zui le ta
thang en thlapa zelin kan kam hmabak lama chuan kan kal tha zela kal thak pa hian vahrit pahnih baka ram ar anu ve ve pahnih kan ok thlang he a ram ar te hi hetiang le tla chi sawa chuan a fingber pol an ni hial ome a pachal ngat phei hi chu sa dala hian an ok mo khop maya be ai ro hi chu an ngam de uzoka ram ar nu kan o pahnih po hi be ai thanga kan o ve ve ani thang chu kam zui le in atira ranga kan thang kam na le tuna kan kam na inkar hi a hlawang wang to viawa mual lama tang kam tran kha kan nia tuna kan kam na lam chu mual mong jingzum luite azuk in kholu na lam dai ani to wangin buk bul nai lama kan kam lama kha chuan thom po are thaviu to kan be sei dan chuan sawa po a o ve nual kan be sei nge chotnudar thum vela kan thangken kan kam zowa mual mong hun zola kan chol ha dam wang lain chong rowa chuan ka tuya hal riu mai a luite a khuan tu in tur ka juk zong teang te na tho zui ngala leng khu ma chuan luite khoro mai ania tu in turi juk muang emo lo ti ve thuain chong rowa chuan khoya molaya tui lo tling te po mai thesin ka tuya hal to riawa te in luite lama chuan a chuk thla zui ta thowa darkar chan ve vel don la ya juk thangin ka ria a re zui wang nuwa aron let chole a leng khu ma chuan in turi juk mu mo tia lo zo chuan o mu e khulai dewa khuan mundanga tui mu turom mangsi lo lungkara lo tling fim ka maya ka juk in treu mai ti in lo chang thave mai bok chong rowa lo thlen chole nu chuan buk lampanin kan kira kir chau pa in kan thangkam te chu kan en chole don ani kallama pali kan ok to a holama chuan warung pani ba ka ram parwa pakhat le washit nu pakhat alo ok le a kan rialu zana tang khan o lo tum kan la nei mi alova tuna po ho to mai po ni ila kan hlotling view to sa tho mai amai ro chu voina thang kan kente kan kam zo chi a ni khatemo ni hi emo chu kan la ria mel view kan ria lut lai nen ni khat le cho nu ang chau kan la ria ka chu tiang zat sawa kan o to wang chuan a hlimpo kan hlim tlang viau mai buk kan thlen chho nu hian kan sawa o te chu kan pu zui zela tun nu aka ngai to le thian khati hun lai atang khan chong rowa mi zia kha alo dang to viau ani ti ka hrele nu noa ma se a hun lai kha chuan chu tianga chik na chang le chi ka ngai na chan tur kan hramiu lova buk kan thlen chho atang hian chong rowa chu atong tam lo khop mai ma se pon lam lang theila ma chuan handang lam na te chia ma om lo atong tam lo hle ti mai lo chu khothim nuwa zanri ein leng khu manen chuan kan ei trawa chuti lain chong rowa chuan kutum tiat om vel ba ka ei tamang lo ma taka akham thuai chu leng khu ma chuan e khai iwa kham ma om ve i ei tuimeu na nge ni savai hne der to emni a hanti po chuan a chang mu mal manglowa choi khama kan sawa sarep te kan urlai chuan chong rowa chuan ka chaw deuh riawani kalowa mu te ang atia ami zia dangin a zoi oi riau maya a chaw deuh nge ni nom sam lo ruk na deuh te po ane ni ringin ke chuan lowa mu hadam ro khai inuam sam lo deuh nge ni imi zia zoi oi riau mai kalo ti ve bok buk chunga chuan mu turin alut zui ta a leng khu manen chuan buk pon lama la thu in kan sawarep te chu urin engemo chen chu kan lameng zuya zandar korik don naya mu turin buk lam kan pan zui ve ta buk chung kan han lut chu chong ro wareng reng mu tura lo om lo kalo wa muange ati kha darkar ni liam don to a khana ni a chuti chung chuan amut bu po chu alo la in pha reng lo leng khu manen chuan kanin ena makkan ti dun khop mai amudai to tura kan ngai lain amut bu po kai phar lovin alo la in tel thavek mai sia leng khu ma chuan engti ziang e ni alo mudai to ang chuti na ka lain ti in buk po na chuan awa chuaka chonga ti in voi ni voi thum lai chu han au zuya
ma se the me ang de rin chang tu reng an om si lo a re vung maya ngai thalo zui tariau mai chutia buk chunga amudai to tura kan ngai a chu lai po kan hriat chi lo a lo bo dai mai chu han ngai that chi zia zang ani lo bok buk chunga lut le in torchlight nen buk bulvela asul nuwa om takin ti in kan en kul thuaka buk pia lampan pheina thang ena kan kalna kong lama chuan leng khu ma chuan min ron avin helama hian local te aron ti awangin leng khu ma om na lam chu ka va pan ve ngal thuaya leilam niam tak bi a leng khu ma lo kun mek lai chu ka va po phei thuaya a thil bi na lam ka han en nak chuan chulai kong kan kaltam deuh to awanga kan ra bel lai taka chuan thisen khar ni om tak pathum palivel hi alo om thlia zungchal mortiat te chu an ni hlomang kawa thlen pheilai chuan leng khu ma churon hoi chuakin hei hi thisen ani tiro aron te chuaka ka han bi chian ve nuwa po thisen nge ni chuan ka hria apia deuh chu si de tin kawa ena apia lama po chuan thisen chu alo om tho maya leng khu ma hmuai chuan atam zok nge mi hring kan luaka kan phu chuang mai hian leya chuan alo tla sen nguai maya chu mai baka chulai thisen bonuaya tak chuan mi hring ke hniak kan buk kalsan zonga kalani ti hriat tak mai nu ma alang tlat mai le ngal leng khu manen chuan angai na kan hrelo tak zetani chonga nu ma ani chu kan ring thowa chuti rualin thisen chuak tur khopa ain hliam na ome mo engma kan hriat pui si lo chu lo renga mutura akal khan kan bu ka chua san om lai reng kan hre si lova thil om dan vel chuan ngaya ti thalo tak zet to ani leng khu ma chuan ring ang reng fe mai hian chonga a han ti le a ngo chung chu a khok ruya chutia leng khu man chonga a han ko le chi a chu a khoi lama tanga ron ei ber nge ti po hriat ran hlei theilo hian mun sanga tangin ngo chung thim lama tang chuan an ron ei ta chu mai leng khu manen chuan kanin ena thilom dana dik don hau lo ti kan hriata wangin khuma buk lama let photila a thain ka hria thilom dan hi adik tlat lo ka hanti chuan leng khu ma po chuan a lu a buk ngata kan buk lampan chuan kan let zui ngal thuai mai buk kan thlen pheile lai hian buk ko ta mei kan sem kan savarep urna po chu alo rem duak to a ma se chu lampang ka wa hoi phei chuan po na kan thuk siam bul loka ege mo lo thu thim lur chu ka mutatlat mai si de tin ka han en zui ngal wata ka thil mu chu ka be seile rin anga ni lo chiang kherasin karin dan ma sa kha chuan chong ro wa mel mu ka be sei kha ania ma se ateu lo mai chutia kawa en chi a chu zong lian chi pian mang ang pian phung nei a tak sapum a mai zong ne na dum chiang em mai le mit meng lian kelkul war kuau mai kawa muthut mai chu ka tre thot nge chu thil chuan kan sawa sare pakhat voin tlai lama kan rep thar chau chu a om bor ti chu lo muam tutin a thial chuap mai le ngala chutia ka han tre thot rual chuan buk thlang lama chuan a zuang thlador ni in ka hria a bo zui ngal da ya leng khu ma po chuan a ron mu ve man ta lo chutia ka han tre thot mai chu min ron nain enge ni hui neem ni a ron ti chuan soi mai la a oi chuan karin lem lo wangin thil ka musual pe ka lo mole ka lo tim maya buk chunga kan lut fel le chi a tia chuan chong ro o nge mai chuan kan thang kam na lam mual hla fe atangin min chan ru aron ti tawau maya a ori atang chuan a omna a hla ani ti a hriat theya chuti rualin auri chu kan hre chianga leng khu ma chu ading hluaya chonga o nge yani chu denga ke chu thiante mang ang rolin min awa engpo tok doni la kakal don idu le min zuila idu lo po in ke ma in ka kalang aron ti chuan ka ngoi renga ka ipte pui le chem kala ipte pui chu akin chem pui ka kenga
ka kut le lamin si det ka keng boka ka mane ka ti zui ngal leng khu ma chuan kalpo tum lo se chonga lam tur chuan kal ka tum hrim hrima thian te mang ang rol po chhon ngam lo khopa doi zep ka ni in ka in hrebik lo khatia chonga mang ang au thom kan han hria ta tang chi a phei kha chuan lau na lam ai ma in chonga chu zon mu nge du na ka nei lian to zoka leng khu ma chuan chonga ron tho chua pui silai le amu chu a ak chuaka ma a hruaya ke in nu ka dol thung au thom lo chuana lam ni kan hriat lama chuan kan kal zui ta kan thang en kong ve kan ia wangin kong kal har sa ani lo chuti rualin chhun lona kan kal thin ang ngot kha chu ani lo top mai kan sir ton ton si de ta ena mu thei si lo chin vela tang chuan kan kal china kal ve zel enge mo hi a om thlata a chang chuan mi hring ha dewa han thohal angri te aron chua nima han ti che te po a mu thei thin na a uluk taka han en po in a ti che tu om reng reng kan mu chuang lo chutia mual dunga kan chuk thlak mek lai chuan chonga onge mai chu ron chuak le in kan zo lai mual mong kan thang kam top na luite lama tang nge khana ni ti kan hre chiang theita chutia chonga au thom kan han hriat rual deuh tho chuan thilum pe pupi aron tho huka ngo chunga thing le mau te chu ari sung sunga nuai lama kan sir ton tona min zui zel tu kha chunglam thingkunga ain son ta niang e ti mai turin kan sira thom nei reng kha re zui mak mai kan chunglama chuan ari suaw suawa leng khu manen chuan kan en kual pop pop to chutia kan en kual pop pop lai chuan thok le khata kan ma hriang zaw kung ding on du chunga chuan enge mo hi aron zuang thlanol maya chulam hoi chuan kan si det chu kan lek dun ngal thota kan thil mu chu kan mu ve ve ani ti kan en na ngai kan en dun reng da na tangina hriat thei kan ma hriang zaw kung aron zuang thla chu zong pian mang ang tak ma se ban sei tak ading mar chung po in aban chu na kere ka thleng don maya a mele ro chu mi hring mel pian ji ang deuh ni in amit chu afar chuak done moti tur khopina pong hluta amita han khap zong te chuan amit vun chuan aron khu thla hlup hlup mai hian a hriata leng khu ma chuan ka kap don ati sup mai ka tur nge ka lo tur ka hrebik lo engtin ma ka chang lo leng khu ma chuan a silai ken chu ala thaloka atin ko zui ngal zata a cheng chu a met per zui ngal zat mai bok ma se silai chu a puak lo reng reng a ri khet ringota chutia silai a pu atak lo wa chuan kan thil mu chu anui ta vur vur mai le ngal leng khu ma chuan silai chu a kaw non le a han met per le chu ring zetina puak dura chu thil nel om lo zet chu a kap fu nge ni ti hriat takina khek thota ma se chuti a han kap tlangot mai chu kan buaina chin fel na ani o kong lo kan la kal le na tur lama tla ani a chutia le thlen thlak nu lok chuan kan om nango khok rum rum khop chuan anui zui ta uar mai le anui uar ri chu chuak em em a tap hom thom in ron thlaka reilo te a naute tap thom ang tak hian ron thlak le in chutiang hlir chuan ati kual zui ta chiam mai kan la pal tlang tur lamani sia malam pana ke han pen le chu a sak tral to a chuti lain chonga mang ang au o dik tak mai chu mulmong lama chuan a tre von reng mai bok si leng khu ma chu malam pana kal lovina ding reng to maya ka kalpel thuwa ka khuma min ron zui ro ti in trap thom lo chuana zon taka chuan chak zetin ka tlan thlangal pura chutia ngam tak maya ka pan thlak buan wang chunge ni kan zuk thlen thlak ma in trap thom chua in sona mulmong lam chonga o lo chuana lama tang chuan trap thom le nui thom nen chumi kar laka chonga mang ang aurol nen in pol nukin ari chuak nuai to mai chutiang thom benga a han lu chi achu ngai tu atoi mupa kabing mup ni mai hian ka hria
mual mong mun zol chin thleng rok chuan chak takin ka kal thapur pura ka hnunga chuan leng khuma po in min ron zui ve zela chonga au thom le trap thom le nui thom in chopol nuai lo chuana mun po chu ka hnai zela ni ti hai rual lovin thom po chu aring tual mai le ngal mual mong mun zol ka thleng thla leng khuma chuan denga ke chu ka pen thei ngang to lo karel ru pau khauna ina tlin lovani e heta hian ka lo ngak ma yang che ati ta thlota ni e kan thil hriat le min tham vel dan chu mun him le ral muanga inti huai le inti pa kho satli angot kha ani hau lo tirila afana tha a khur tlat maya kadem hau lo heti mek lai po hian chong rova au thom la chu anasa zual sotemoti mai turin tlangwal thankin to na tur chal chang rol chuan korte dung chu a khok rui reng maya malam panakal zel lo thei kan hi lo ani khuma lo thu cholla chonga chuka juk lamange engpo lo thleng sela huai sen takin lo ma chonang che tia cha in luite mong lam hoi chuan ka kal san zui ta luite khoro zet tui chu soilo leitnong lai po lowang ti tur khopa khorowa chuan chuk thla in luya na thel ron tla khom kara chuan thom dim hlei thei ani lova ka kal ri thla suna luite koi khat ka zo thla to tia chuan ka hmalam lungpher zaw lu tuk lo tap chak tiat vel le kamin hnung chon zonga tu emolo mu chu ka juk muta min hnung chon zonga mu ani awangin a hmel ka mu thei lo na a thom no ha ka tangin chonga nge yani ti ka hre thei chutia chonga mulai ka juk mu atang chi a chuan khoi lai atang lo chuak nge ti po hriat thei si lova trap thom le nui thom in chua chok zut po chu a re ngal duwa ka khatia mulmong khok rum khopa nui thom le trap thom in pol nuya chua reng lai khan omanuam lo hle a lau na in min tham ura terila khur zai reng mai kha ani a ma se chutia a han re duk mai chuan oma ti nuam chuang reng lo khatia arik chu lai ai ma khan anuam lo fe zok ma se kan thian pa chonga lam tura kal kani a beidon san thei kani lo ti ka hrechianga inti huai luin chonga omna lam chu ka pan thlangal ruaka chonga lo mut na mun hi luite dung ni in a omna lungpher chu ti fai tuan om thina ni ti hriat takin a fai ema luite dung tluana khan na thela tamte lul nen chulai huna chuan lungte tak ngial po lowang ti mai turin lungpher chung chau chu a fai hlar maya chumi lungpher bul chi a chuan luite khoro tak lehnong e po lo na ni si kha lungkuang ban chen vela sei tong chen vela zawa hian tui film tha em mai hi alo tling film kuk maya a film hanti hian ka si det enga ka hmu dana diklo wange ni a pol lam lek ni zok ma in ka hria chonga chu alo rum hlata luite mong lam hoyamu ani awangin adara chuan zuk khoin kalam hoi turin ka han kuaileta chonga mel ka han mu chi a chu ka tol hnung hal dor mai a chan po chonga chuan chiang zet hian min lo en kuawa amit var lai zong chu thi sen ang mai hian a sen kuya chu mai la ni lo akale nara tang chuan thi sen a luang chuak zoya thok chu ala thoa ma se amit chu a khap hau lo thung zau zetina meng kul renga mit khap hau lovin min en reng mai box si chu anel lo tak zetani chonga tia ka han ko chuan amita khap fuka chuti lai tak chuan ka hnung lama tangin ka dar bora chuan kut zung tang sei sel sul dang luap mai hian a ron zen thla thuma nget zet main ka ngo nga chuan a ron rek chut mai akut vot lutuk le min re na awang chuan ka hit chuak veka ka tha azoi zo veka chem hum reng ni maila ka chem po chu ka choi kang zo to lo ani ber mai ka ban ton chu ka thlak zoi nuanga hetia ka omla hian ka hmalama chonga chu za em hian a lo nui hoka chiang lo ruwa in anui ri chu hria in ka si det enga chuan anui mel po fia lo ruwa in ka juk mu thei ka nung lama tanga min ron rek tu chuan min rek hlum tak ngial do na ka hria ta wangin
ka thei top tak mevin ka tha ka som khoma ka chem pui chu ka lu chunga chuan ka han vai thua ka chutia ka han vai rual chuan min rek tu chuan min thla ngal vat mai min re na awang khan ka lo chaw man hle ani ang min thla rual chuan ka lu hai chu ka tlu ngal nok mai tho chu le thuai tuma tan ka han kho mek lai chuan ka ngonga bok chuan min ron man le chot maya tun tuma min ron man tu chu tu dang ni lovin chonga nge kha ani thung amit meng le achet phunga tangin ti buai tu an omani ti achiang reng maya aka tanga thisen chil thi ang mai ron far thadu du chuan ka mai bora aron fara chonga min thla ta che nangma lam tura local ka ni hi theile theilo hian ka han ti trok troka chu thu ka han soi rual chuan chonga chu aron kun niam buka amit sen khui le mit khap lova meng bial kul mai chuan min ron suk mel runa chiang fe amin en kul chunga a thlek buk nu chuan a zoi noka nichin loka tal chuak theilo khopa ngeta min man tu ni si kha ni khoshelovin atlu zui le ta der mai Sunday hian kan solve thina wangin thotan lama kan ron chun zom leang